tuna chung question number 6 na kan lo en le ta nga hi tlemin adang le hret ta na china chon tangent omna tur point kha a circle line a chi chi khan ania tuna ve thung chon ani ron lo ta ni chu chu dang lam na ni a draw a circle of radius 6 cm circle zao zong tur kha 6 cm ani cho 6 cm from a point 10 cm away from its center a center atanga 10 cm 6 azawne 6 radius ka khami ai zaw le de lekin mo upon a don ti chiang sa ta ne chu point na hi point p khan china point p kha chu line a chi chi khan ma tu na ve thung chon a circle pon a don te na ne chu construct a pair of tangent to the circle and measure their length ati de ukhera tangent pani and draw te atene circle circle center atang 10 cm la tangin point awmanga chu ta tang chon tangent pani control don ani ta kianin ing dan nge ti khi sui lem lowa hnuaia without using the center in kan draw ro ti hi om don tho wangin tu na mi hi azir thiam na tan using the center ti angin kan draw me yang exam na using the center aron ti pal in hi azir na tan kan hmang don ani chu question ai nei jek chuang lem lawa le radius is 6 cm in draw turania ti chuan point hi center atanga 10 cm a om tur te ni lo draw ila compass kan mamo a hei kan mamo don boka ti chuan ta hianin 6 cm in atia wangin radius kha hi 6 in kan pot ka wang ti hian khi khi lo ni ta ne khi hian circle kan siam don ta ne ta hian lo ni ta sela ma leng don em ti chin a leng tra ti hianin 6 cm radius in hei ka koi kawa ti chuanin hei a center tura ka du ka chhun na hmuna khan a zoom hi ka da circle kan draw don ta ne ti hian kan drawng ti hi lo ni ta ne ti chuan question a khan center atanga 10 cm a athiani 10 cm kha hi kan te le ngai ta ne 10 cm chu hei po hen 10 han ti meng ti hian 10 chu lai hi ti lai hi mo ani lo pan idu chuan hei po hen tian te la ti hian ta chu ke ma ni thu nia ti lai a emo heta po kan du na lai lai helam de a po ni theya helam a po ni theya mo ti lai a khoi lai po khianin ti lai khianin point p khom se atheni point p hi point p ani don ta ni helai hi center kha o kan tiang center chu o kan ti zelang ti chuan point p hi center tang hen 10 ania heta tanga ti lai radius chu 6 ani ti chuan without using the center kha nakina kan ti do mai tu mi chu engma a question a khan sui lem lowa equation a hen construct a pair of tangent ti ri go da wangin helai tang hian tangent kha tangent ani don chon line juk si che khan draw ngot tur khane ti hian eng tiang in nge ti kha he ti zong in om thei dona ti zong in om thei don bo chu atok che zon dan tur kha using the centering kan ti don ani using the center ti dan chu ti hian ani ta ni hei hi point p kan dan le center hi kan rin zamang kan rin zamanga
thì hian kan rin zomanga ti chuan khi center le point p in kar lai taka hian a khoi lai nge center ti hi shaturin perpendicular bisector kan rinanga chuan a center hi kan huchuak don ta ni alai taka kan phelanga alai taka kan phel khami hmang khan circle kan rinanga ti hian helai ya le heta chena run chunga chumina helai apal changna che kha tangent line kan han draw na tur chun lo ni me don ta ni le chumi tur chun compass kan mamoa o le p hi te na nia han ngai to mai chan 5 fan mi lom ti kha in ril rom thea foot ruler khan te mai thei chu ne ma se na kina laklo deuh kha lom pal thei ta ne mo a seidan laklo deuh khom thei ta a thena chuanin 7.3 ti vel te eng mo khalom the khatiang khan te diklo pal kha loma chuwa chan compass hian alai tak zon chuadan kha helai se zong hi eng zat nge ti poi shimi alo mai la zon chuadan tur kha compass kan hmang scale te ringot lovin ti hian kan tianga mo helai a center ka point chut chia khan ka danga chon hemi chan ve aya sei om velin hi kan koi kawanga ti chuan ti hian hi a kan rin don ani mo a kan rinang ti chuan tiang kan tianga he lama hianin kan rin bokang tiang kan tianga ti chuanin he lama hianin heta hianin ta te hianin kan azum khang kan chhun lenga ro he ti jong handang he koi zau bel mi alo turani kan koi dan ngai reng khan kan la danga ti chuan azum khan tain kan chhunanga ti chuan hi tiang kan ti lenga chuan he ta ti chuan hemi a intersect na ve ti kan rin zom khan o le p in kar lai tak chu lo mu chok don ta ni le scale in kan rin zom ang khi mi line te khi ti hian kan rin zamang kan rin zamanga an hei o le p in kar lai tak a center tur kan zon chua hi a hminga m kan dang m kan tiang hei ti lai point hi ni cho hi m ani khi enga tang ni kan ti chon circle rin nan ani circle rin nan chon m hi center kan hmanga over tanga m emo p tanga m a in chen renga kan du zo ki radius kan hmangang ti chon circle kan rin anga heti lai over le p a chen ron chonga ti hian tian om don ani mo chumi na hemi circle om sa aron tan tlang na che hi kan englo tur chu lo ni don ta ni kan tan zenom na hun tur lo ni ta le compass phang bukin kan rin lang hi azuma hi hei ta hian kan da ta hianin kan hriat tur chu hetilaya hei m hemi azum kan han rin na tur chu a hanin perpendicular bisector a rin na che hen azum khan kan chunang ti chuan hemi kaw zau zong hi ta pi thleng hian em atanga pi le ti hian circle kan rinanga khan hi pencil kan rin chuanin a circle pa ngai ni lo zo ke chu du le dot pon ti taila rong sanga kan ti ni lo chuan ti chuan he tilai ya le he lai hian aron tan tlang ta kimi aron tan tlang na tur chi a khi tangent point chu lo ni ta ni kimi tangent point ta ka khi scaling kan rin zom lenga
p atanga tilai hi pt le pt dash kan ti don ani hi he kan read zamang polin ri nang o ki kilo ni tanga te ben ten ti sei de usha te la changa chuan helam panga kan ti lenga ti chuan hi helai point tak hi poi mo lai chu ni ta hei ti lo ni ta sela tla hi ti dash mo ti chuan point pi atangin circle pon helai point pi atang khan tangent kan draw khan p t le pt dash kan du chuan helam po t pa ngai jok po kan da helam t dash ani le me pt le pt dash hi tangent te chelo ni ta eng ti sei nge ni te ro ti kha equation a khan om tela hey measure their length te kha tia hi kan te du ni chuan ti hian kan te menga a sei zong a hi kan te du ni chuan hei hi tian han te taila eng chen nge ni mo hi tan ni ta tro hey ai a point taka han tlai point tak hi hian daila ti chuan hi 7.7 vel ani ta ni 7.7 kha helam nen point chen che do na kha alo ni ta ni helam a po te le taila ai nang rengang ti hian kan te ta ai nang reng don ta ni mo ai nang reng tho ta hei ta hian chuan in 7.7 vel anga ngai taila adi ko me ti chuan step of construction khi zia alo ngai ta a step of construction khi zia ngai ni chuan hetiang hian kan ziak don ani using the center of circling kan siama draw a circle with center O and radius kha engzat nge kan man 6 cm mo take a point P so that OP O chu center khania over tanga P la jong chu 10 cm mo ti chuan draw a right bisector of OP intersecting OP at M hei hetilai hi over tanga P kha alai taka phel tu perpendicular bisector kan tiang kha right by kha kan siama chuan M a takhen ron tan ta ni tro ti chuan taking M as the center and radius equal to ti hian MO mo MP mo hi aman thei ve ve a hey over tanga M mo M le P in kare mo kan du zo hi man theya a kha she tur ani ta a chuan draw a circle which intersect the given circle at points T and T dash ti chuan T a le hei heta T dash a hetlai T dash kan ti tilai hi nia T zok hi tilai hi ani le ta a mo kha alo ni ta ti chuan PT and PT dash hi tangent achu alo ni ta ni ka ti jong kha question number 6 su ni ta a question number 7 na hi question number 6 na nen hen nang chia ai nan lo na chu a question a rengot hian ani ta a lo en le taila question number 7 na construct a tangent to a circle of radius 4 cm from a point which is at a distance of 6 cm from its center ti me ni a
adang lam na chu hemi a radius hi adang lama chuan point p omna tur kha awala ta de usite ti me ni ati dan phung chu ain ang vek ani kha question number 6 na kan ti to na hmang hian lo ti vela thawme ole tuna chuan question number 8 na kan lo enanga question number 8 na chu hei hi ni a draw a circle of radius 4.3 centimeter and take a point p outside it without using the center of the circle. Draw true tangent to the circle from a point p tinia hey question dot le tu le atober question number 9 na ne nei anga adang lam na chete oma without using the center ti ve ve draw tu rani ai nan na chu tin radius apeloka 9 na po radius apelok do na a radius pek lok hi 8 a chun 4.3 nia khami anga a radius pek ang khen zia mai tur khani a draw mai tur nia mar chu 8 na hian danglam chu take a point p outside it atiringot ani point p khi circle pon kan du du na da turin atia ahlat zong a soilem lowa question number 9 ai ro chuan ahlat zong ron soido na chu lo setela engpon isila heta min pek lok chu 4.3 in circle kan siamanga 4.3 centimeter in circle kan siamanga ti chuan 4.3 circle kan siama chuan point p kha kan duang zat zat a hla kan vodanga chu point p atang chuan center hmang silawin tangent kha draw turani tini le tuna chuanin kan lo draw do nanga radius 4.3 in draw tur ani le lo draw ila ta hianin kan ti dan tur chu compass kan mamwa tin compass kan koi zau zong hretur khian scale khi kan mamwa boka ate na tur 4.3 heta hen kada 4.3 turin he ka koi zawang hian mo 4.3 in ka data a circle hi ka dule helama hen ka da thea hei ti hianin kan draw nok nok chinange om je chu antenan tiang ka tianga 4.3 zawin ka draw ta chuanin point p kha helama hen ka da thea ka du chon helama hen circle den helama hen point p po hi ka da thei thowa kan du na lam zok zok a khi chu ada thea buai lo ha lo seta hot ila ti chuan circle tu na kan draw phot don ta ni circle hi ta hian lo draw tai la circle center tur hi circle center tur hi tilai khilo ni ta sela 4.3 nia he hemi kan koi ki zaw zong ki a radius tur minon pelo ka 4.3 ni khamo ki khian tuna kan rin phot don ta ni ti chuan he hi lo ni ta a ti chuan he hi a center hi o kan tianga a center hi o kan tianga chuan point p kha outside the circle ti ringot ni wangin circle pona indu le nai de opokan da thela de opokan da thema se la de da khanin without using the center a chon zaw du le to ka arin hi da hlalu tuk loila maro chu question a center atanga chu ti za ti chon hetlai center tang kan tenga kan te na hmuna kan duang za za ta kan da meang ta hianin point p hi ti lai vela hen lo da taila om na tur kha soi lem lo boka a soi ro chuan kan tenga kan te na hmun ang kan dang tilai hen ka soi do chu using the center le without using the center a hian without using the center point se center zone te rin phei pop up na da thei thawa he chen khatina diklo mon te asiam dan tactic azok hi ain ang mi lawa he lai zuk da kher he lai zuk da de kher he trol na pom chuang lem lawa
sual chuang bok lawa kan du na kan da the a siam dan a hi ai nang lo sim sim zok ani ti kha satai la ti chuan point p ta hen kan lo da khanin tu na kan siam dan tur hi without using the center dan jek lang without using the center thì khi giờ tôi khơi là chào mẹ thì chuan without using the center in kan siam dona chút ta kan ti dan tu ra poi mo tak mai chu without using the center a chuan ta hian line hi kan draw dona ni pi tang hian in center a hian an draw lawin ta hian kan rin phei pop ringot mai dona ni pi hi lo om chak deu ni mo thang deu po ni se tian circle lama hen tiếng cần draw phei top mấy đó này mà lẽ cần draw thì hian thì hian cần draw ta này cần draw hey thì lại hey hemi pi atanga tilai circle hitia avarin tlang khan hun ne rin tlang hian minga neya chu second te ni hetian asichi chia hei hetia aum khan hetia han si de han touch ringota kat lawa han si khan tan jenania ma se hei hetia han chhoka chan hun ya kat nge ta ha second ani ti chon second kan draw te na ni chu ti hian second kan draw hi tilai point hetlai circle kat na tak hi a ni sela chân hết lại hi b ni sẽ là a lệ b pab second pab cần draw thế nào này chú thì chân hết tại hiện in hết lắm bằng hiện in p trang a là dòng hiện thì làm hiện cần draw hay về lại thùng đó này hết làm hiện tiếng cần draw hay về lại ngà thì hiện chú ta hen si om do na chú si chú pi changa a in kar hlat zong ani to ni etinan hetilai circle changa pi om nei alo hla dew ni point khami hlat zong che khan helam pang ni le tur ni chu le tuna pi om nei hi ate turin foot rule scale aya compass in thian kan tenga hei tro zoom in ta hen chuna ti chuan hi ti hian ti ta mo ti chuan he ta hian ti hian ta te hian kan rin don ta ni mo ti la hi si om na tur lo ta ni si om na tur hi C chú PAB second kan draw a ti chuan A le P in kar hlat zawng chi ti lai hen kan ti ta P om na hlat zawng hi ron sei lo wangi kan du na kan da me ni hlalu tu kai ro chon da lo tur ani ti chuan engtin nge kan draw dan tu kan ti chuan hei C le B a hen he ten circle kan draw he C le B chi chok tur hen ten kan draw don ani chumi kan draw na tur tan chanin C le B che chok tu a center hi kan hriat angai chumi center hriat tur chuan B le C in kar hi perpendicular bisector kan draw ngai te na ni chumi tur tan chuan compass bokin kan draw lenga mo ti hian compass kan danga C atangin kan draw photang a koi kaw zaw zong tur chu kan thil kat tur sei zong chan ve ai hlange tur khian kan thil kat tur chan ve ai sei ngei tur a rin nang vela khianin han koi kaw pok mai la mo ti chuan tila hianin lo ni ta sela ti chuan lama chuan tra ti chuan
bia hian a zoom in bia hian a zoom in kan vợ chun lenga thì chuan a hemi kaw zaw zo ngai reng hian thì kan ti lenga mo chuan he lama thì chuan hemi ak pani te intersect na khi kan rin zom don ta ni scale in kan rin zom anga khi kan rin zom ang thì chuan hey kan du bera chu b le c in kar lai ta khoi lai nge ti hriat khan me a ti lai hi hi lo ni ta ni hi aron kal tlang na lai ta ka hi m kan tiang a hminga m ti chuan he ti lai a center kan hriat ta chu circle semicircle kan rin don ani c a le b a che chonga ti hian tiang kan rin don ani chu apoi bona nu le enge chu te rin kher chu trul ti kha alo lang don ni le hi compass in c tanga m mo b tanga m kha ain chen reng tho wangin kan du zo zo khi radius kan hmanga m ke center to ni te hriat tor m hi a center to ra ni a hi ya koi ka wanga mo hi ni ta ni he ta tangin chuak che tur ani ta ni chuan ti hian kan rin don ta ni le tuna chuanin hi semicircle kan rin anga ti hi lo ni ta ni c a le b a che hen chuak ta ni hetia kan rin kual hi poimo de na chu p tang hen perpendicular line kan rin anga chuan chumi line ngil deuh kan rin chuan in hemi line han to na che hi d kan tiang chuan p tanga d sei zong chu tangent hete kan rin tur te na tan apoi mo don ta ni le kan rin ang ti chuan tilai kan rin chau kha du chen chen kal lo na hemi kual hi alo limit tu tur ani ta ni ti chuan compass mangin hetila hian 90 degree kan rinang he tiang ngil parawangin tila hi 180 ne alai taka phelila 90 chuni mi dona chuan jon ti hian kan tianga mo ti hian kan tianga he tiang kan tianga mo ti chuan hei 180 neta ni 180 hi somkwa ve ni tur chuan alai taka ka phela alai taka phel tur cha sir ton ton train a kan siam don ani mo a sir ton ton train a kan siam ang kan du lai pot zau de usatila ti chuan hei a sir tona ta hian tianga ti chuan ti deu hian ti chuan hetan a kan siam don ta ni ti chuan helama kan po kaw zaw zong hi angai ringin hemi kan rin don anga yang chi khan kan la danga chuan a zoom in hei kan juk chun le helama ama kan helama kan chuna tuna heta kan chun le a chun hei kan kuaya ting kan an ti le ta ti chuan pi nan kan rin zom chawanga ki mo pi nan kan rin zom chawanga ngil dik thapin alo chuak don ta ni ti hian rin tur ani ta ni hi kan rin don ta ni chuan hi kan rin ang
pi changa tilai hi han thlenna che ke d kan tiang hminga d ti chuan pd sei zong hi heta pi changa tangent kan va rin to na tangent omna point tu tak ku vazon na hen kan hmang don ta ni ti chuan compass kan la lenga he compass hianin hei kan te don ani hemi zau zong hi le ti hian an lo ni ta ni hei kan te ta d le p in kar hla zong hi compass in kan te thlapang ti chuan d le p tia kan compass kan te thlap a hi hemi zau zong che hian p a hian a zoom hian kan chhunang ti hian kan chhunanga ti chuan he te na kan hmanga ti hian khoilai nge align tangent point omna tur kan enang tila hi ni ta a noi lama chuan tlai hi tlai a hring ve na kat na lai hi tangent omna point tur chu lo ni ta chu scale in kan rin lang p atangin hemi main hi a point hming tur hi a point hming tur chu hi t ni ta sela tila hi t dash ti chun scale in kan rin zamanga thian dik dewing kan danga pol hen rin ang ti kan rin chhodon ta ni chun helama kan rin lenga helama kan rin lenga ti chuan pt dash pt le pt dash hi tangent chu lo ni don ta ni ti hian pt le pt dash hi tangent chu alo ni ta khi ti hi center manglawin without using the center a kan draw dan chu ati dan tur chu lo ni ta hei question number 8 ania step of construction hi ziak ro ati chuan a sir all amo a phek a dot tu amo hian kan ziak anga kan zia dan tur chu hetiang hi niang ati ra te tang khan kan ti dan in dot khan kan ziak mai don ani chuan step of construction chu tiang hi lo ni ta heta kan siam dan in dotang khan ti lan mai tur ani ama saberin hei circle hi kan han draw ta arin dumom chin hi 4.3 radius in chu draw a circle of radius 4.3 cm with center o kan tia ti chuan point p kha aum na tur la jong kha sei lo wain point p kha circle po na ti ringo ta wangin du na ania chuan hei a sei jong kha je turam lowa take a point p outside the circle kan ti le ringo ta chumi point p kan dan ho khan tiang kan rin phei ta ni chu circle hi voi ni ti hian atan phewang khan second an te chu pab second ania chon khami te kan rin no khan p le a in la zong che han c hi kan da le ta chu produce through p draw a second pab to intersect the circle at a and b produce ap to a point c such that ap equal to pc p is the midpoint of ac tini ti chuan heta semicircle hete draw tur khan b le c in kara perpendicular bisector kan draw ti chuan m hi center a mangin cmm o bmm hi radius kan hmanga ti chuan circle te kan draw ta ni chu draw a perpendicular bisector of cb intersecting it at m with m as center and radius equal to mc or mb draw a semicircle tinia ti chuan kha semicircle te an draw no khan pd hi perpendicular in kan draw chhota a chu ti hian kan zia le ta draw pd intersecting the semicircle at d kan ti ta ni ti chuan kha pd kan draw kha a sei zong hi tangent omna hun han locate na kha kan hmang ta ni hemi sei zong kha kan han te khami che kan hei le hei lo om ta chu
ta hiang kan ziak le ta take P as a center and radius equal to PD. Draw an arc to intersect the given circle at T and T dash. Join PT and PT dash. Then PT and PT dash are the required two tangents. Ti lo ni tani. Question number 8. Kan draw dan tu le step ziang ai po zia dan tu chu ni ta. Question number 9 na henin ang renga ati dan in ang chia adang lam tu re ro chu hemi asei zong hi 4.3 ti vela ki alo dang lam tonga chu ani de ume thil danga dang lam lu tu kom don lo wangin he chu no pangtena mania kan lo ti turin daila question hi lo enila. Question number 9 na chon ti hian ani ta. Draw a circle of radius 3.2 cm. Take a point P at a distance of 6 cm from the center of the circle. Without using the center of the circle, draw two tangents to the circle from point P tini. Adang lamna turbera chu hetilaia point P hi center atang hen kan tenga mo center atang hen kan tenga 6 cm da turen tani center atang kan tenga 6 cm kan dang chu te chu adang lam tunami 8 nai chong kan dudu na huna kan da 9 nai ro chuan atla jong tur kharon se chu chunami abak chu ai nang vek chuan question number 9 na hi 8 na kan ti dan kha uluk ta ka en chungin kan lo ti bedonia khang chin kha tuna hetilaya question kan han cho thei chin chu alo ni ta chuan tuna chuanin ke mania kan lo in practice ve theina turatan hami abuami ni chonglem lo abuami an puisin tangent draw tur ho kha kan danga hengte hi question tur kan danga lo en taila tangent atanga kan question tur te chu pakhatna chon hei nita sela. Draw a circle of radius 2.9 cm. Take a point P at a distance of 5 cm from the center of the circle. Without using the center of the circle, draw two tangents to the circle from point P. Then panhina chuan draw a circle of radius 2.5 cm. Take a point P at a distance of 7 cm from the center of the circle. Without using the center of the circle, draw two tangents to the circle from the point P. Then question dot letter 2. Question number 3 na. Draw a circle of radius 3.5 cm and take a point P outside it. Using the center of the circle, draw two tangents to the circle from point P. Palina chon draw a circle of radius 2.5 cm. Take a point P at a distance of 7 cm from the center of the circle. Using the center of the circle, draw two tangents to the circle from the point P. Ania pangana hian construct a tangent to a circle of radius 3.6 cm from a point which is at the distance of 5 cm from its center using the center of circle. King teki alonia using the center of circle can draw thiamila. Without using the center the can draw thiamila equation ngai tho poki adan chini ni khan so thei vek tho ani ti khalo thetela khang karon soitak te hmang khan he tangent draw te line segment draw te kha kan thiam ngei ke base ya hriat thiam lo le hars na engamo kan nei ni chuan comment kal tlangin emo WhatsApp le phone number kal tlang te point zo bel thei ani ang ti kha kan sei dua en tu zong ten zirlai zong ten thiam pha nan en man pha ngei kha ka du sak chewin chu he tutorial siam chan ber hi ni ti kan sei non le ni